Sikul tual alo lang hal tavunga zirlai no pange no pangpa ngai po chop ti hriat deuh te chu zumbi angin kal ro anti ani ti hriat takin an lo kal chui chuya athen phei chu cheilam tu mang mai te in an ombok school chunga ve thung chuan chiang san ale chiang san lo chuan soi nei ni om tak hian an lo oma volume kan pek lo awangin enge an soi hriat thei ani lo ani vele ani mel viau chu vele zonam rai chu loading vele tepin ka chuak mai talong ke mi nok sak hi ti in chu atum hala chu vele mel thai deuh pa ngei mai khan akut chu wawan halin suak su o ati chuawa zonam rai chuan poisa lo ti hriat tak hian ka chuak om tho e mai ati ril ru ni in alang mel thai chuan thei patop chuin an pota zonam rai la chu apian en ang ni lovin alo tharui phian boka chuti lai mek chuan chiang sa na po lo langin pupi rate thing fak aruk ngei mai keng chuan alo in so save tel bok mel thai chuan a chuai chuan chuak lo mai ro se ati angai mayang ti chuan tukver lampan chuan akal puita daya chiang sa na ti to lovin chiang a ti to zok mayang o chiang a chuan anin rin lo lai chu khoi mu hem chom avatum ta ani oma chu vele mel thai chu ron le hoi popin ron nek atum tamaya akut durpo ase chang to lo ani chu vele maun zoi chu ronin rol ngal fatin chianga ban veilama von na pa in ti buai to lo turin chianga chu aron ngen ta ani chianga chuan maun zoi lam hoi pa in I thu lo ve e ati ni om tak ani chuta mai sen sambuk deuh lo lang tadain akhabe anange aha ana ti po hria san lo chuan aron in siam cheta vak mai le akopuar voi chuak in sum nge muang chang chuan aron tho truala chuti lai mek chuan zirlai no pang lem te chu an lo tlan cheve mek bok ma se an tlan muang hle mai chiang a chuan nung dolin maun zoi chu ring takin awa maun zoi chu ron le hoi ngal vatin bange aron tita ani chiang a chuan government central higher secondary school akalaya aswai tarban tan bul nge mai ma logo in tar chu potla in maun zoi chu apeta ani a melen chuan maun zoi chu akut alum ti a hriat thei ngal bok chuta theihngil nei ai rang maron let le ngalin engemolam ni lo se anin pom ta vonga an thian te chuan voksama a tram chol an soyang mai chuan an lo khodang sial hoi hu bok mai thi nuai le chiang a chu an lo in sual ve na samaya achan thalo zok changtu tan hi chuan thel an be sei ril ru ngot ta veng le chuta mai sen a chuan cho a he ti hriat tak mai hian a tha thatak mai chuan ekin bang ni om tak chu a tau kuak tir ta chol mai le anapokani ang chiang apo azal ta zan mai phim ani ang nge in zan kha lo ni ta ve lem ta ani jing ni chuak eng moi tak lo lang chia lo ma se an ni ho bok chu an lo lang le a an nin om ta viau mai ma se soi je lang zonam rai chuan a thian te chu in thiar turin dai lam pan san aril ru ka mel thai chuan lo mu fu in keipo ka in thiar du alom ti in azui ve nga la zonam rai mita chuan thomi chai nan lo suwa mel thai chuan tuam sak atuma atuam fu mai theilowa zeilo ve tak chuni chuta maun zoi chu lo lang ve le in a local phei zela
kama kham le suar omma se kading lawang ti rilru chu apulo ti achiang le leya chuan enge moni charin athil ti bo a hmu nge a om anazok adom tawong fung maya aron ding chuak ta ani chiang anen anin kwa chu amitha alo lang ve nge ya za thak te te hian next video chun zom le ani yang video mu nom tak tak te mu chun zom zel i du chuan min lo subscribe la notification bell on pa in like lo met la chumi pa chuan comment section lama min ron ching phar don ya